thilhmuh pahnih ziak tu thartea the mystic boss kan chenna khawela hian thilhmuh tak tak chui chhuah theilo le hrilhfiah theilo ringot pawh chiar sen lo awm awm e khawvel mithiam le chungchuang berber te poina an hrilhfiah theilo te zinga pahnih chanchin tawi te a sei kan tum le dawn ani Mapimi silent zone Mapimi silent zone chu thilhmuh ni in Bolson di Mapimi Durango Mexico omania silent zone chuan Mapimi chung boruak a tuam chuak vek ani he hmun mak danglam em na chu radio signal le inbiak pawh na lam chi reng a kal tlang thei mi lo hi ani scientist ta chuan he hmun hi Mar de Tetis emo Sea of Tetis ti emo in an soi mai thina hei hi a chan chu tun hmain helai hmun hi tuihnuai a awm tawh thin ania luipui a lo awm tawh thin tina ani ber mai chu luipui a cheng thin ran nung fossils an hmu chuak tam hle a chu helai hmun hi luipui awm thin na ani ti chiang tu pawh ani July sang hajakwa somsari khan Athena test rocket chu Utah Green River Launch Complex atanga Mexico White Sand Missile Range lam hoya an ka chhuah pawh kha Mapimi thaler zone a thlenin control thei ani talawa tumlo takin atla tangot mai ani July hnai vai a cheng te chuan Durango State mar chaklama rocket tla an lo hmuh thun report a thu nei tu lamin a ke them chu an la bo le ta vek ani chu hmunah chuan US Air Force Recovery Operation da ania rocket ke them veng tu atan July hnai vai a cheng mi pakhat an hayar ngala ani chuan US Operation thuruk le an rin dan sang te kha alo hreru ve a ani hnen atang chuan thu athang dar ta vek ani thu thanga chuan magnet thahrui mak danglam takin radio transmission adang chatlat ti thu te atela July vel an hnim then khat le ran nung then khat ni phung le pian zadang lam a awm nual ti te le khawvel pon lam atanga ron tlaw tu an awm ti thu te pawh tel thilhmuh thleng report awm hmasa ber chu kumsang khajakwa somthum borvel khan helai chung zone a thloh lain Mexican pilot pakhatin a thlawna radio signal a function theilo ti alo soi to ani chu wangin a chang chuan helai area hi Bermuda Triangle nen khai khin alo ni fo to thina a chan chu helai area silent zone le Bermuda Triangle hi parallel 26 le 28 in kar om ve ani a le lama chuan compass le inbiak pawh na hman rodang te hian function that veu tumaneya chu mi om zia chu silent zone area active point takhi ain son thin in an ngai helai hmun silent zone hi 27 parallel north a omania chu Bermuda Triangle om hmun zone chi ania pyramids of Giza le Himalaya tenen po ain zom phei vekani ama ero chu scientist an chung lai hmuna thilhmuh thleng thin tam tak te kha an hrilhfiah thei ho si lo ani silent zone makna dang om le chu sana second vir le kal atop mi zel mai thin hi ani kan khowela hmun mak tak zinga amak ber pola mi ani nge yang mi then khat phei chuan alien hmun ti te nan soi mai thina tin a hmun hma level hrim hi tuifin riat zola tanga te in meter sang ni lai sanga omani tun hma atang to khan silent zone area hi scientist tam takin zirchian tumin an lo to thina chiang taka han hrilhfiah thei ni thin lo ma se eng thilhmuh tak a awm ti chuan phangai lo mitam takin paranormal hotspot anga ngai ma se helai area vela hian mi hring cheng an om phawa ma se in om chu in hlat tak an ni thung chu ta thilhmuh em om le ta chu chung in an sakna lunga te chuan iron emo metallic material lam reng a om lewa magnetic lam thil atam em loi si ani thilhmuh le ni phung dang lam lai te zir chiang turin torian khopui atangin expert tam takan vakala researcher te soidanin heng thilhmuh te hi magnetic cone om wang ania chuan atmosphere a radiation a siama chu wang chuan radio transmission alo block ta thin ani
19th century atangkhan silent zone area hian meteorite atlati report ringot po hi tam tak om to tourist and light mak tak tak an hmuh thu report po alo tam to thin hle a che vel a cheng te chuan chung light chu khovel dang atanga local te lir thei eng ania lei hnuai lama khuan hmun thu ruk an nei ni in an soi ani he hmun hian chanchin le than thu sei tur tam tak aneya UFO po an hmu fo bok chu wangin hmun mak tak ania khovel pon lama minung ho sul hnu nge nia khovel pian kenina a kentel ve hrim hrim ti po hi ngai tu tham tak ani Bermuda Triangle tuipui hnuai thilhmuh Bermuda Triangle chanchin chu kan hra tam to viau ome kan soinon tam vak to lawang he hmun hi North Atlantic Ocean thanglama omania he hmun pathum Bermuda Florida le Puerto Rico te hi ngai ruat nain an rin zoma chu tian thai zom chuan kilthum nei triangle alo ni ta a chu triangle area huam chung tuipuya chuan thilmak tak tak longbow thlawna bow le thilmak hrang hrang te a thleng thina chumi ani awang chuan Bermuda Triangle ti in a hming an lo vuah ta ani Bermuda Triangle lai taka sawn pyramid hrol tak pahnih hmuh ani a chung pyramid pahnih te chu crystal chi khat chha taka siam ani tuifin riat hnuai thuk lutuka pyramid om chu amak ti mai lo chu ngai tu dan vak po om lo hial ome an siam dan reng reng a hian technology sang tak man ania kan khovel mi hring zinga mi chung chuang bik scientist te poina an ngai tu thiam lo khopa technology sang ani pyramid pahnih te zuk in nga na lai tak thuk zong chu kilometer hnih lai ania pyramid ani nge ani ti fin fia tu te chu German oceanographer Dr. Meyer le a team te ni in an man roman po sonar equipment ani Meyer ngai dana chuan thuruk poimo tak mu chuaka ain ngaya Bermuda Triangle lai taka pyramid mu chua chuan Bermuda Triangle a long le thlawna bo thin po kha thil om le thil ni thei tak ni in a hria ani chung pyramid te chu technology sang taka thuam ani ti chiang tu chu crystal a siam ani le zel kha ani eng ang fakawa turu nge ti a hriat mai thei lo awangin long le thlawna bo thei tur khopa technology a in phum thei tlat ani tin chung pyramid pahnih te chu an lian hle a Great Pyramid of Giza an ti kha kan hria anga khami le thum lai lian kha ani amai ro chu hanzir chian chhun zom zel don po in phalna atop tatlat ria a chan ber po Bermuda area chu US military kuta ta ania mi mal in rol rem an ti to ri lawani chu tianga sarkar in rol ta ka wang chuan rin dan le ngai dan thar aron piang le ta chur chur maya chung zianga theory then khata chuan Bermuda Triangle zone tuifin riat hnuaia pyramid khuan thil engemaw mak tak kentel aneya chu mi pui hriat an duh lo ani thu thang dang le chuan hetia thil mak om tura kan lo mi thla le suang tu ang ni lo thil holam tak po ani thei tho bok a enga po chu lo ni se kan soi thiam dan bera chuan khulai tuipui khuan eng huai emaw tak chu aneya chu technology wang nge anomaly lam zawk ti te po hi ngai tu atel a thu lang Bermuda tuipui chhungah hian pyramid hi a om tak tak em ti hi proof na a om lo ti le kan soitur Dr. Meyer hi a om chi em tu nge ani hria an om lo tlat mai hi amak na pakhat chu ani ve reng reng mai soito angin he theory hi chu proof ani lo miaw awangin hoax te tu in lo om ani po in dem om hran lo ve Hello? Sorry? Can you put your mask up? My mask, it's up. You have to put it over your nose. Sir, it's over my nose. Oh, wow, that is too cool. You like that?